kumsang ni pasari October thakhan Wellington Ohio pastor ina Inthahna rap thak tak athenga investigator tele mithiam ten he case atanga until pu chwa te hi kini mizote tan po apoi mo viau dona uluk takin min lo ngai thak sak don nia Mark Petric ate chung kwa hi chung ko hlim thei tak ni in Wellington Ohio an chenga Mark hi pastor ania New Life Assembly of God Koshan aen kola an biakin chutong trai thlamuan na mun an ti thina munral muang taknin a khomi te point an thlamuan pui hle kumsom ni pali lai mai anu pui Suzanne nen chuan anin nei toa fapathum nein pani chu meichia haidi le holy te ania an fapa hi Daniel ani in Dani tiin an ko thin Dani hi August ni somni pali sangkhat zakwa somkwa pakhat khan apianga unau zinga Naupang berle mi paom chun ani boka anu le pate chuan an duat hle amaherawhchu fapaduat sual theilo an soyang main Dani chu afel hlea rol thar harhvang taknin infiamna lam atui pui hle American football hi a khel na sa thei hlea Wellington High School tan te po aloin lan ve zak zak toa a thiam boka mi point alaka beiseina an nei sang hle ama ngei point professional football player ni chu atum berania hlotlin na muturin thopo a thokrim hle amaherawhchu chutia adu thu sam te ti hlotlin ain beise em lai chuan vanduaithlak aron nang ching tatlat mai vurama anin ti hlimna chekhat skiing an ti na hmuna a chesual palh maya anung zang ru aso kholo tatlat mai a doctor ten in khel le infiam an khap sak tabur maya anung chu aso nat ema wangin ain dim lo vai chuan engem hleka azang ru chu tliak mai theidin hmuna adin thute a zen pha hial te po a hlauh thon om thute an shrila infiam na khovel lu chil tuma beive mek denia tan chuan thungai nom anilo khopang le achung te po chuan sports lam hoi kai hnoi reng renga in nam hnoi le infiam chu anrem ti talova amahun eng tak mai chu thok le khata aron thim tamup mai Naupang harhvang thatak ni thin kha indim reng rengin khosak alo ngai ta doctor ten thlan ti tlak hlek po anrem ti lo wangin kuwarui changa thlan tui lo chuak bak chu thlan tlak na thil engma a khoi talo achung te tran puina tel lo chuan a che hlei thei talova anun chu aloin thlak ta hlok mai chutia che hlei thei lova anom ta ka chuan denia chuan om hle hle chu a thei ta der lo maya a khua a har tangoi ngoi maya om ngaina a shetalo thian tele rual pui te laka chung nung zok ni tum reng renga seilian ani boka rual elna thinlung chuan akian san theilo Tichuan chu infiam mi thinlung chu lakbo thei ni heklo le infiam na khovel thara azuang luta a video games lam an lu chil chhota games a khela tang chuan alo harhvang ta sot maya anun naram chawle ngoi lutuk po aziom chhota hlea a hlim vele ta viau mai Tichuan ti turdang om heklo le games chu a khel ta tluk maya a game ngainat American football le motor in tlan siak lam te po taksa che tha ngai mi lovin om huna chuan an khela ama po alimin zeng theidin huna ding rengani ti po ain shelo ta fo mai atira chuan a chung te po chuan chu tianga a hun ol no khana thatak anei ta chu an lom pui tlang hle denia chuan a game khel chu nuam atisatlia po ani to lova angol aveya a achil tabur mai video games ma chuan a thuvum thura darkar som pariat chung velte chol manglovin a khel ta hiala a beina satel tela in thiar turbakin a cheson ngai tameu lo hunalo kal zela chopo achung terualin a ei ngai tamang lova arem chandan angin a ei mai maya nilenga engma eilo chang te po anei ta zeu mai chu a Suangtuahna khovel lem tual zola chuan a hun tam zok chu mangin a thun nileng ta thak zel mai ani
a games khel po chu a bon ra tel maya a sports ngainat American football le motor in tlan siak vela tang chuan indo le in sual vela a kai sang chhota tharum thole in ngai sakna lam a tui puita in tha buai na thisen luan zoi na game pani Call of Duty le Halo te an achil tak maya ama a game lo ngai nat ve te chu ho ati ta hle Call of Duty hi indo na lampang ni in series sang a chuak toa tunlaya mobile game lar tak PUBG ang hian first person a khel chi ania a khel tu a chang tu pa hi American sipai ni in mel ma sipai te nena hanin thenka vel kha an na ania nompo anuam viau ni turani khovel pum huwa poin alar hle a khel thin pakhat zok Halo po hi indo game thonin misual te chu alien an ni ve thunga dimdoi na tel hau lova mel ma te tha chimi tur ani top mai heng game hi azuna wai ana ema a khel tu mishing te hi an Suangtuahna khovela an cheng ani deuh bera an kutzung pui mangin ral an dova amilem la a angro pui sia a chil to lai leng te tan chuan tal chhuale mai thei ani thin lo video games ma thut chu na pui bera alo nei tak china chuan denia chumut po amungai tameu lova anun phung chu ati buai ta hle a sel that lai kha chuan pon lam ngai na ve tak ni in a har ve thin tehlul nen adam lova video games an achil tak nuwa chuan ain khar khip tatlata a zoi ngwai reng mai athin a chem ema ain khelna a che chiat deuh phei chuan a chung telaka a chuan tawak zela tongkam moilo taka an a ching ta hle ani har satna chuan a siam tu company lama ngong pakhat ma a neilova shal akal chung chuan hlotlinga ngai ania an production bo chol lovin akal ngain akal chara Tichuan a game khel thin Halo po chu athar khel nuam zok le changtlung zok aron chuak tarup mai Daniel chuan chu a game ngai nat le a chil em mai chu khel le nge yadua le atum ru hle amai ro chu anu le pate chuan chu game chuak thar Halo 3 chu le an phal tatlat lo maya athar le an phal lo chu soilo video games in an fapami zia athlak danglam sakna sat zia an shiatin khel zel tlaka an ngai lova azawai mai chuan an khap tabur maya alo nei sa zong po chu khel an rem ti to lo chutia a chungten an han khap sak ringot mai chu denia chuan a sha thiam theilova ain om hlim ve na om chun ani miaw awangin alung oi lo hle chuta khap ani chi athil alo hlu zual thinang hian denia po chu a chungten video games an khap sakta ka wang chuan a chak na chu a ma a in a zual sawa a om hle theilo chung lama turtu ana sa niang chu a topa chuan Halo 3 chu eng tikong zong po nei nge atuma a chung te chu indan tir atum reng lo Tichuan a pindan tuk vera tanga chuak ruin a thil du ber leitur chuan a chuak ta a Halo 3 chu avalei tangeya a hole lama po a pindan tuk vera tang bok chuan a lut le a chuta chuan anuin alo man ta chat mai an fapaduat a thlan tlak po an rem ti lo chutia tuk vera lo chuak ru do mai an mu chuan anu chuan mak ati hlea a chuaruk chan te chu an zot ngala denia chuan a game later Halo 3 chu zoi muangin a phor zala anu chu athin ur hle engma soisit set lovin alak sak ngala an sefa akal nan tamak mai amai ro chu denia chu ala beidong chuang lo a Halo 3 chu khel nge yatuma a risel na po tha phial khopa avalei ve nal kha ani boka chutia da trol mai chu atum big thak lo Tichuan anu le pa te sefa tang lak chua dan turngot mai chu angai tua ta denia chuan anu le pa te pindana an om lo lai hun zalen le rem chang adapru tarenga Tichuan October ni somni sangni pasari a game an kalnan sakatanga kar khatna
denia chuan safe atanga lak chhuana hun rem chang anei ta sitting room a anu le pa te tv enin an thua an chunga thil rap thlak tak a thleng don ti shelovin hlim takin an ti tia denia chuan apa cha bidana hmun atangin safe cha bi chu ala zala Tichuan thom dim theyang berin safe chu a hong ta a chunga chuan a game an da that sak heilo tri chu alo ngeya abula chuan apa silai alo ve khiau mai chu silai chuan mu chuan denia chuan a chen na thin Suangtuahna ram chu khovel takram nen chuan a thliar hrang thiam tameu lo te po aniange apa silai 9mm pistol chu a hum taran mai Tichuan a pistol ken lai chu a hnunga thukruin sitting room lama chuan a pheita anu le pa tv ana lo thu ha dam siai te hena chuan thil en tir tur thadeu anei thu asoya chu a thil surprise tur chu an hmu mai lo nan mai mit sing turin atia pastor te nu pa chu ananin mel arala an fa pa chuan eng thil nge a en tir dona eng ang surprise nge a hmu don ti an shelova amaherawhchu aron landan deuh te topatang chuan ngai that lo na pakhat ma an neilova baga saphovin surprise an ti to hi chuan thil thalam anin pe emo anin en tir don ti na ani tlang puya markate nu pa po hian an fa pa chuan an hne na ngai dam adil te an be seya thil tharhan leina turin in hlona hun le tha anei lo ti an hria chu wang chuan ati thei tok ain hmu chhuah thu le game angai nat luata wanga an thu azom lo wanga ain thiam lo thu te a seitura an ngaya an fapa chu apuitling ve ta tak taka ngain an phur hle Tichuan an fapa in titura atiang chuan markate nu pa chu an mai mit sing ta denia thil pek chu nu le paten an fa te lakatanga don anin be sei ngai hau lo tur silai mu anitlat mai denia chuan apa pistol chu ahmet puak ta dur maya apa chu ni khoshelovin alet ta der mai chuta anu ama sing tu nu ngei mai chu aka chun zom le zat maya voi khat mai chu du tok lovin voi li lai aka pa a maya voi thum a hnek zui boka anu chu chuata alet topa a hliam chu tuar lovin a boral ngala apa chu lua akapa ani po a chaw hlea a thochok choka thisen a chuak nem boxi rilruna boxi pastor in chung chu shem munte naw alo ni taringot mai chutia anu le pate an ka tak chiam nuwa chuan denia chuan a thil sual ti chu apa chunga tlak tir an tum zuya a pistol ken lai chu pek atuma apa chuan alo du ozong lo mai adu lo chung chu pek lui an tum lea Tichuan 9mm handgun chu anin non ta tria maya chuti lai tak chuan an kongka chu alo in kikri kawa au haidi te nu pa an lo ni chu vele denia chuan an lo lut tur chu alo dang vata amaherawhchu thei to pin kong khar chu nam bet ma se an mak pa chuan aron nek hong ta thuai maya pindan kil khata denia chu a thu noka chet po atum to lo an mak pa chuan ruang le thisen luang ngei ngoi te do kan chunga silai an da te chu aron muta anupui haidi chu in chunga lut velo turin ashila arang theyang bera police te bengal turin atia haidi chuan trap o chua win Wellington County Police te hena chuan thil thlendan chu avashilta chu vele denia chu rang lutukin athova an minivan chabi ala atlan bo ta dai maya tual thattu ani ti fin fia theina tur silai chu lain pai bo dai se film na chance asan tehlul nen chu tiang lam angai to man to lo agem ngai nat em heilo tree chu ala a ngai thatakin an in chu a chua santa Tichuan chu agem a chil em chu a thian te na khel turin atlan bo pui ta vanga chaka a chak agem chu aril tram nem tu ani be sein athamon pui ve em a thui po ain khal thlen main kong laka police te chuan an lo ti ding ta chat mai
chu vele thon thu te nom tak phua chopin apa chu tual that tua apu let tadai maya apa chuan anu chu thatin anua amale ama ain kap niin police te hna chuan asoya adot soiti oi omna turin atrap der ta chiama Suangtuahna khovel lema acheng hnem boka lem chan chu anhe so pha viau te po anima na anu thi te chu poiti om takin atrap hom maya apa dam na turatan po atong trai chiam boka ator mel nep nup khop mai amaherawhchu tualthana hmuna tanga in saseng ani wangle engkim mutu ani awang chuan police te chuan thu zo fia thain an hria a games khel tur chu station lama an lo pot peng ta inkom na pindana po chuan athil ti sual chu ala thup na sa hlea apa chu tual that tu ani thu soin dotin alamo pu char mai anu in athi san tamai chu poyati thule apa chuan engtin nge atha mai thei ti te police te chu an zota an tan chuan chan a har sadu khopang le investigator te chuan an han kom zela anu thi dan le thil thlen dan chu a soi thui tela atong chu a balha chan tatlat mai a phua chop mumal takazia thlap nilem lo tanana na chu a buai tanuai maya a thu a mamuli chan ta hle chuta maktak main apa damdoi na ommek chuan ziom lam apan sheta police te zona chang thei khopin a har chuak chak tatlat mai denia tan chuan poi turu tara aniringot marka chuan thil thlendan kim chang chu buai le bahla nei mia lovin police te hna chuan alo puang fai ta vek maya deni chu police te chuan an manta Tichuan Daniel Petric chu December ni som pariat sang ni pariata court ma ain lanta defense attorney James Kersian a client chu video games a khel na sate ma wangin aril ru a buai zo to nin asoya chu wang chuan ro rel na po ma chon tlak adi lo thu asoi anu le pate a ka lai po khan engma angai to chian lo thu le game sami sual te ang chein anu loka an lo thole mai tura ngaina anei ni in asoya a client chu zela da tlak po ani lo thu soin ril rula mahar satna nei te omna hmuna da zok turin thu nei tu te chu angena prosecutor lam ve thung chuan denia churil ru fim tak pu a thil ti ani thu soin a thil ti chu a thalo ti po a hria a apa pu thluk tumin silai te po a hnon hiala chuta inthiam lo na pakhat ma neilovin police te hna dot soina chang te po a hria aril ru buai wang lam nilovin anu le pa te chu a huat wang liaw a tha tum ani thu asoi Tichuan Daniel Petric chu anu tha thu boya le apa tha tum thu boya chuan thiam lo chan tir nin dam chung lungin tang tura achung thu rel ania kumsom ni pathum nuwa parola chua adil theidon ani marka chu crime channel pakhat crime watch daily in an komna afa pachet dan chu rap thlak ati thule atira phei chuan engtika ma ngai dam thei ain rin lo thu asoya anupui an sun tak lai phei chuan denia chu tha hial te po adu ruma amaherawhchu mani fapa na chu eng anga sual po ni se pa thin lunga chuan fapa ani na are theilova adam na chun nia a hriat tong trai lama tran alata tichuan pathian na tho alo langa a fapa engtika ma angai dam thei po ain rin to lo kha angai dam ta mia maya Korta denia chung thu an re lai po hian a fapatan chuan za ngaina adil sak mola chutiang taka apai na mangai ti a hriat chuan denia po chu ain sum zo lova korta chuan amit tui atla hial ani a chung thu ngai to tu judge chuan thalai ten video games an khel na sata wanga an nu na ngong anei thei dan te angai to zui na sat pha thu asoya denian tual atha lai po hian video games atanga siam chop Suangtuahna khovel le atakram chu a thliar hrang thiam lova angai tuana chu achomol vek nia angai homicide teen expert Phil Chalmers point denia chunga thil thleng hi
nu le patam takin har chua phanan mang se adu thu asaya fate ta na thil thalo tam tak kan khap lain an ngai to na shoi sual thei video game sa chin tok kan nei le silova deni ang em hian che boro lo ma se mishing lak tlak lo taka an chua thei thu asoi game siam chuak tu telamero chuan he thil thlenga hian mo phurnan neilo thu an sei ve boka kumsang ni sompanga mai khan halo 5 chu siam chuak lein shal atla hlea an shal chuan ni atanga kar khat chung lekin dollar million zali chuang manzet an shal chuaka an shal chua tamber tum le an hlok per tum ani nge zona lian tak om thei ta chu deni hi aswang to na khovela chena wanga thil sual ti nge ania athil ti sual chuan lamatan aswang to na khovel chu amang jok Geronimo investigator den saidu kan ngain karing tuna inthla sung hau lovin comment section a ingai dan ron seiro le